Awle, thlirtu zawng zawng te RC Official Channel atangin ni thar chibai kan han buk leh chauh a. Vawiin hi June nili sanghnih 24 thawh leh ni a ni a. Tunah hian zpm Office kawtah kan awm mek a. Kan hriat takin MP inthlan result a chhuak a, tah chuan hnehna an chang a. Dar khatah hian lawmna hun serh hman tur a ni a, chumi tur chuan an inbuatsaih mek a, keini pawh chung cover tur chuan kan kal ve a ni tih kha kan han sawi lang duh a ni. Tichuan kan han en anga chhung lamah te kan kal anga thirtute inmit leh inbeng a tlai leh ngei kan beisei a ni e. Awle, kan tan tawng a, hei vawiinah kan rilruin MC thlan result a chhuak dawn tih chu kan hria a, amaherawhchu hetiang taka hlim taka inhmukhawmin helai hmunah hian kan awm ang tih kan suang tur a lo a ni. Nimin tlaiah khan kutawp leh tui takin tlai tawh takah khan Cooperator candidate tur kan puang a, hlim takin hun a tha tawp deuh takin kan hmang a. Vawiinah hetiang hun kan han hmang leh hi a ropui a ni. Pathian malsawmna nasa tak kan zawng a ni tih Pathian ka hria a, a lawmawm tak meuh a ni. Pathian hnenah lawm lawm rawh se. Pathian thu kan chhiar anga Sam tha sawmngana Lalpa chu fak rawh u, Pathian chu hmun thianghlimah fak ula. A thil tih thei zia lanna vansa taka hian amah chu fak rawh u. A thil tih ropui tak te avangin amah chu fak ula. Hei program ka thawk chhuah thawk tak tak a nih avangin rilru awm ang angin han sawi mai kan tum a nia. Kan hrethiam zel ang a. Lawmthu han sawi dan chu harsa vak si lo. Ka rilruin a ngaihtuah a, tihian i ti ta ni. Kan kan inanga Lalpa te fak rawh u ka ti anga. Pa. Lalpa chu fak rawh u. Hallelujah! Lalpa. Keini hi engmah kan ni lo, nang erawh chuan rem. i ruat thin a. I hnathawh ropui tak hnuaiah min telh zel avang hian lawmthu kan pe. Vawiina kan chanvo min pek hi keini tan ni mai lovin zpm party tan ni mai lovin Zoram pum tana malsawmna lo ni ngei sela kan Chairman awm e. Hei vawiinah hian ka rilruah hian lawm chu sawi bak hi engmah awm lo a, a lawmawm hle in ka hria. A hmasa berah chuanin ka intithu lawk ang a, kan bula mite, kan dinglam mi leh kan veilam mite kha lawm chu sawi lai intibai vek phawt teh ang u. A lawm awm e. Hei vawiinah hianin lawm chu sawi tur hi hrang a, ka hria. Tin, vawiina hnehna hi kan party hnehna mai ni loin Pathian hnehna niin ka hria. Hei kan hun hman tir atang ka ngaihtuah khan Pathian awmpuina kan do nasa em em a, campaign chhung zawngin keimah aia thawk rim leh keimah aia thawk phah mahni inseng so a, tha leh chung sum leh pai seng a campaign tam tak kan awm a. Hetah kan CM atangin kan Minister te, kan mla te, kan Corporator te, Tin, Lunglei lampanga kan LMC lampang te a hun hrang hrang ni theih tawk a chhuin ka hria a, kan lungrual hle in ka hria he he kan MP inthanna ah hian chutah chuanin helaiah hnehna sang tak mai kan han tling a ni a, heng thiante nen kan han chhut a, kan tlin mai chu kan ring ve tho a, chungah chuan sing khat atanga sing hnih vel te chuan kan tling thei mai ang a kan ti a, amaherawhchu vawiinah hian kan tlinna chu ni let fe in tih kan tling a ni a, a lawmawm khawpin ka hria tin he hnehna kan chan theih nana kan thawhrimna hi kei ka theihngilh dawn lo a, tin keimah tan chauh ka sawi thin ang khan he MP hi keimah tan ni lo a, kan ram tan, kan hnam tan, kan sakhaw tan, kan party tan, kan zavai tan a ni dawn a, helaiah keimah hamthatna leh engemaw chauh a ni dawn lo, kan zavai tan tur ni, tin Mizo. Mai ni lo, Mizo hnahthlak India ram mai pawh ni lo, India ram pawn a khawvel pumpuia Mizo hnahthlak tan he ding tur ka ni dawn a, thil tam tak kan sawi khangah khanin campaign laiin thil tam tak kan sawi a, khanga ti hlawhtling thei tur chuan a hlawhtlinna chu i keimah chiah awm lo, kan zavai thawh ho na a ni, kan thawh ho na hi a pawimawh dawn hle in ka hria, tin kan hruaitu a bik takin hei kan CM. Hianin min veng tlat dawnin ka hria, a thlamuan thlakin ka hria a, ani mla mai ni lo MP ah te pawh experience nei tawh a ni a, tin kan minister te kan kan mla zawng zawng te campaign lai atang khan min veng char char tawh chung zawng zawng ah lawmthu ka sawi bawk a, tin hei inthanna a hlawhtlin thei nana thawktu zawng zawng a bik takin hei sorkar hnathawk ang chi te pawh election department te tin Duty a kal chhuak zawng zawng chungah pawh lawmthu ka sawi a, he intlanna hi felfai taka nei a ni a, vote thlak ni te han ngaihtuah let ila engemaw harsatna lian tham awm loin kan zo thei a, khang hian Pathian min hruaina a ni a, a lawmawm ka ti a, tin kan police lam te pawh an hna tha takin an thawk a, hei ram dangah state dangah chuan booth capturing te an tia engemaw harsatna Awm thin ni khan tiang engmah sawi tur a awm lo a, an hna tha tak an tuah vang che khan lawm kan thu sawi a, helai kan ramah hianin ih Pathian he inthanna ah hianin eh Pathian hi nasa takin eh min awmpui ni a tute pawh min awmpui ni ah chuvang chuanin eh Pathian nena lawm thu hi kan sawi mawl mawl hi ngaiin ka hria a, ah ka rilru hian lawm thu sawi bak hi engmah awm lo a, ah lawm thu sawina tur hlir hi ah ka rilru hian a khat a, chuvang chuan ah kan zavai chungah eh lawm thu ka sawi a tin. He hun kan hman chuan tlaiah hianin khulaiah kan inah ruai kan siam ve a, in zavaia chawhlui min rawn kilpui turin sawm cheu a, tin Vengluiah kan awm a, khulai lamah hman kan awm a. Marawh chu vanduai thlak mai kan veng khu infected area nia vawk kan dal thei dawn lo, vawksa kan reh thei dawn lo a, kelsa te arsa te an siam in ka hria, ka pute leh kan veng unit te ho pawh an siam. Chuvang chuan a tui emaw tui lo emaw savai min kip pui a, a kan in leh lo te pawh min hmuh pui turin ka sawm chu ni e, ka lawm e. A lawm e. Kha fapa tha deuh mai kan nei ve nghal a ni. He kan sawi tawng khan tihian kan puan tawp a ni ber a, kan kal dan tur tlangpuia rilru ang chu. Tunah hian kan phone hmuh dan te leh kan eng emaw han report awm chi tlangpui kha Pu Laltluangkima'n a rawn pe ang a, chumi dawtah chuan thusawi turin kan Chief Minister Pu Lalduama kan sawm ang a, chu chu kan hun hman dan tur a ni ang a, a tawpah hla kan sa reng a, Pu Nema te kha hla ring sela, kan sang a tichuan kan duh tawk mai dawn a ni. Pu Laltluangkima kan sawm ang. Awle, tunah hian Pu Chairman leh kan Chief Minister, Minister te, mla te, kan hotute zawng zawng, Headquarters a mi te chibai kan buk a cheu. Tin, mipui lo kal khawm zawng zawng pawh ti zat kan inkawl khawm thei tih kha kan ring ngam chiah lo a, mahse ti zat kan kal khawm thei a, a lawmawm. I kan vote hmuh dan hi siam hi a ni. Mizoramah chuan kan hriat angin party lian pathum kan in el deuh ber a, chung zingah chuan a hmu tam ber kan ni a, vote nuai hnih 6101 kan hmu a. Kan hnuai ziah hian mnf an awm a, anni chuan nuai khat sing thum sangkua 329 an hmu a. Kan inthlakna hi sing ruk sang ruk 852 a ni. Sing ruk sang ruk a ni chu. Tin, a hnuai lehah hian Congress, INC an awm a, anni hian sangkua, singkua, 7 660 an hmu a. 666 an hmu dawn a maw ka tia, mahse an hmu ta lo deuh a. Anni nena kan inthlakna hi nuai khat leh 8,521 a ni. Lawmawm khawp mai a, i kan vote hmuh a sang a ni nawi dang hi chu sawi tawh lo mai la a tha awm e. Tin, constituency wise a kan chakna hi 37 ah kan chak a nih chu. Pathum kan hlo a, chung kan hlo te chu mnf unau ten West Tuipui min chhuah a, tin bjp in Palak leh Tuichawng min chuh min chhuh bawk a. A bak zawng chu kan chang a, hei kan har kan bial harsa ho pawh an nem an hming tih sorkar an ring a lawmawm khawp mai a, hei Serlui bial pawh 641 in kan chak a nia, chuan hei Putela bial Thorang te pawh kan chak a tiang khan kan chak lohna tam tak kha kan chak chho a ni, a lawmawm tak zet zet a ni. Vawinia hian Pathianin Mal min sawm a, Zoram mipui ten kan ram huai turin, mipui enkawl turin kan chungah rinna nghat a ni tih a chiang hle a, chu Pathian malsawmna taka chu ni a lawmawm leh ropui ber chu a awm e. Chuvanga hei office lamah buai em emin zing chhun zan a awm a. Thu an sawi tur hi a van rei ngawt a ni. Tunah i lo zawt ang u. Pu Chairman leh Party leh Sorkar lama thawhpui duh tak te kha kan result kha kan ngaithla ta a, kha result vek kha thlir dan dangin han thlir ta ila, mla a kan inthlan a kan dinhmun theuh leh tun MP a kan dinhmun theuh party dik te hma kan sawn nge kan hnung tawh tih kha an sawi hmasak ka duh a, kan Congress unau te hian mla ah seat khat an nei a, Chu chu MP-ah chuan an hlawh ta a, 100% an hlawhtling a a ni. Tin, MNF-in mla 10 an nei a, an mla na bial 9 an chan a, pakhat an la hung thei tihna a ni. Chuvang chuan mla-a an dinhmun leh MP-a an dinhmun chu tun reilo te chu kum chanve emaw awrah hian a insawhsawn nasa hle tih kha a lang a, bial 10-ah bial kua zana bial khat an la hung a ni. Tin, bjp hian mla bial hnih an nei a, tunah hian bial hnih an la nei bawk a, an ni hian ngai an haw ni. Tichuan, zpm hian bial 27 kan nei a, tunah hian kan chak lohna, mla a kan chak lohna bial 10 kan lak belh a, tichuan bial 37 a chakna kan lo chak ta a. Bial thum chiah tunah hian MP a chak lohna kan nei a, thlaruk chunga kan hmasawnna hi a na mai lo hle mai a, a lawmawm tak zet zet a ni. Tin, ka bial bik kan sawi duh a, 26 Serchhip-ah chuan booth zawng zawngah kan chak vek a, candidate zawng zawng vote belhkhawmin kan vote vote rukin min phak lo a ni. Chuvang chuan a bik takin Serchhip bial chungah lawmthu Kan sawi a, kan hotute khan a ti tha ber chu a lawm an tawng ang che khan tiin kan hre deuh a, a ti tha ber kan ni dawn em phei chu kan hre lo a. Tin, hei kan MP hi kan ti dawn a, vawiin tlai lamah te chuan certificate mawi tak a dawng mai tawh turah kan ngai deuh a, Mizoram Ina India ram rorelna aiawh kan thlan pakuana a ning ka hria ka hriat sual loh chuan kei kha pathumna ka nia tichuan ani hi pakuana a rawn ni chho dawnin ka hria a, hei la naupang tein a vawi khat dinna an van nei nghal ringawt mai a, a mimal tak ang te an chhungkua ang te a. Pathianin a hruai zia a lang chiangin ka hria a, tiang mipui ngil hi party-in kan mamawh a, ramin kan mamawh a, a la naupang bawk a, hriatna te a nei hriam tha bawk a, kan tunlai khawvela kan thlang thar te duhdan leh an suangtuahna te tipuitling thei ber tura kan ngaih kan thlan chhuah a ni ang ngeiin tun atang chuan thei tawpin a bung char char dawn a, a chang leh amain a kal anga a chang leh kan kal hawm anga tin a bawh zui tur homework pek nghal tur pawh hi a khat theuh nghal mai a, tiang chuan hna a ngah hle dawn a ni. Tichuanin a Hmana CCF kan tih tuma kan chak tum khan kan MP thar kha thuchah sawi turin min tia vana pa hall ah chuta thuchah ka sawi bawk chu sawi nawn ka duh a, chuta ka sawi chu hei hi a ni, Delhi a i zuk kal anga airport a i zuk thum anga. Vai supplier te contractor lian ten an lo vuak ang che a pangpar nen i briefcase khai sak che an tum anga ka khai ve theih i ti dawn nia ti kha ni phawt a ni. Chuan pawn a ilo chhuak anga car nalh takah a kut ah hian chuang zawk rawh an ti anga e Mizoram House atangin hei motor min rawn thawn ve tah hian ka chuang nge i ti dawn nia tih kha a ni leh a. A tha emaw tha lo emaw Mizoram House khan sorkar ta kha kan chuanna tura sorkar in a ruat a ni. Tah khan kan chuang a. Tin, thlenna lamah Five Star Hotel ah te. thlenna tur te hi an lo buatsaih mai thin a, chutah chuan ni lovin Mizoram House-ah ngei thlen tur a ni. A nuam emaw, a hrehawm emaw? Khati chin kha kan zawm chuan a ziahawm viau tawh. Kan kalsualna chu airport-a kan briefcase an han khai theih atang hianin min zuam nghal ringawt mai ni. Chuvang chuan kan briefcase te hi chu kan kut te a bung te ringawt lo chuan khai ve tur a nia. Tiang chuanin a thil tam tak kan la sawi ho dawn a, mi zirmi tak a ni a, party pawhin chungah beiseina sang tak kan nei dawn a, a fan a chungchangah te engkim a, i party rawng kher lova mahnia thuthlukna siamna chi a hre hrang tura ngai ila, party leh sawrkar rawn a tulna ang chi a hre hrang tura ngai bawk ilangin chung zawng zawng chu a takin kan la tawng chho zel dawn a ni. Sawiselna te party thenkhat atangin kan tlawng a, heng te hi huat reng reng tur a ni lo. Heng zawng zawng hi malsawmna a ni. Pathianin min vengtu atana hriak a thih te ni ve tlat a nia. Min sawisel tura hriak thih an ni ve a ni. Chuvang huat reng reng lo. Anni hian hetiang min veng reng lo chuan kan kal chho mai thei si. Min veng ni ang reng rih khawp mai a. Chuvang chuan an chungah hian lawmthu ka sawi a, Pathian rilruat ah ka pawm miah mai ni. Amaherawh chu belhchian dawl deuh hian min rawn nghawng thin se chuanin a tha khawpin ka hria. Chuan kan candidate chungah lawmthu ka sawi duh a. Han inthla dah deuh na maw? A neiin ka hre lo. A taima hle mai. Malsawm tlakin a tangin ka hria. A chhungte pawh chutiang bawk chu an niin ka hria a. Chuvang chuan amah leh an chhungte chungah lawmthu ka sawi a. Tin kan party ni lo neutral mipui te zar a tling kan ni tih hi thil kan sawi nawm fo thin, sawi nawm leh tul thin a ni a. Vawiinah hian kan party te chu kan hah ang chu, kan tang ang chu kan tih tur alawm. Amaherawhchu mipui, mipui nawlin he party hi kal zel khawp teh u min la ti a ni. Mipui nawlin he kan la ring a chu kal zel rawh u, in hnathawh hi hna hmuh zel kan duh, thawh zel theihna inneih kan duh, hmanrua kan pek vel ang chu min ti a ni. Chuvang chuan ram rawngbawlna tur hmanraw hriam tak mai pakhat Zoram pui mipuiin min pek bel leh ta a ni a. Chuvangin kan pa hi mi ni lem lo, kan candidate min lo vote sak tu zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Thu rawn lawmawm tak tak, Uduvan thlak tak tak kan ngaithla a, hlim takin hun kan hmang a ni. Tunah chuan Pulema engvang nge kan chak dawn han tih han hruai chho tel a, chuan kan kan ding anga kan sa anga a dawtah lal biakna hmangin kan tawngtai leh dawn nia. Kristian lam hun number 23 na kan Pathian in min hruai zel thin. I duhzawng van ang hianin lemin ni rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. ZPM in a vawi khatna atan Lok Sabha MP kan nei ta a lo tak zet a, kan zavai a thaw reng vang ania Pathian malsawmna a ni a, MP tha tak ni turin Kurichhia pawh duhsakna ka dan a, kan hma lamah hian a nei hi Mizoram sorkar tan leh Mizoram tan a tangkai hle ang tih ka ring, hetiang mi MP atana kan nei hi mimal tak pawhin ka lawm hle a ni. Aw kan lam e aw kan dawng a ni tih a lang a, kan worker te an thawk rim em em a, tin Mizo mipui te pawhin ZPM party ah beiseina nasa tak an nei a ni tih an lantir a ni tih vote hmangin an lantir a. Awle, hei ZPM office ah khan ka la awm mek a, tunah hian kan hriat tak angin vawiin hi MP inthlan result chhuah ni a ni a, an candidate hneh taka thlan tlin an nih hi kan lawmpui a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Chutih rualin an hotute zinga mi hei ka bulah hian an awm a, tawngkam hnih khat eng emaw han sawi an duh ve a, hun kan han pe dawn a ni a. Chumi hmain eng nge an chanvo, eng nge nihna leh an hming te kha mi han hrilh hmasa sela a tha awm e. Lawmawm khawp mai RC official mawi channel kha lawmawm hei kan office ah te rawn leng a lawmthu kan sawi a tichuan kei hi TBC Lalthanmawia ka ni a media department ah general secretary nia tichuan hei ah kan thluak bur ah Pu Brian Lalnunhlima kan secretary a ni a ah vawiinah hian hei PR te tunah hian kan han buatsawi mek a lawmthu sawina PR maw chungte chu Media mainstream media lamah te kan pe leng a tiang chuanin hei lawmna hun kan hmang zo chiah a chung vel chu vawiina kan hun hman dan chu a ni. A lawmawm e. Kan hriat chak leh deuh chu ZPM te i inrelbawl dan hi hriat a chak awmin kan hria a, tin chumi piah lamah chuanin department eng eng nge neih in neih tih lai te kha mipui te hian an hriat chak an ring deuh a khalai kha min sawifiah sak leh theih chuan a lawmawm ngawt ang. Party hi inrelbawlna fel fai tak kan nei a, tihian General Headquarter, zpm General Headquarter kan awm ta a ni. Chu chu a kungpui tih ang aw, hriatthiam theih dan turin tin block te, group te, unit te kan nei bawk ta. Tin helai Headquarter bikah ro ro chuan eng nge ni EOB te an awm a. Chuan PAC te an awm a, tin het aw aw consultant te an awm a, tin hetah General Secretary Department Head te tikhan kan awm a, Secretary te kan awm leh a, Joint Secretary thlengin maw? Tichuan Department hrang hrang hi tunah hian kan awm bawk ta a ni. General Secretary ten Department tin kha kan enkawl ta a, tichuan ah i hriat duh deuh a ka rin pakhat chu. A structure pakhatah chuan frontal kan ti ta a ni. Tah chuan thalai headquarter te, Zonu headquarter te tin upa committee te khan awm leh ta a. Chutiang chuanin a ruhrel felfai tak khanin kan inrem a ni. Tin hei tun hnaiah spokesperson te pawh kan nei a maw? Tikhan department hrang hrang te. Kan awm a chutiang chuanin eh eng nge ni felfai takin kan inthlung khawm a nih chu. Awle kan sawi bel lawk ang a kei hi Brian Lalnunhlima ka ni a Seta kan khanin Secretary ka ni a kan inrel bawl danah khanin hei tam takin zawhna te ngah thin a Valupa Council te pawh kha kan nei a ani kha chu Valupa Council an tih tur chin kha chu Eng emaw thu hla rawn an ngaih huna rawn a, i khatiang a tih mai kha a ni. Helaiah tak tak hian headquarters inrel bawlna an rawn tel ve tak tak lo va, tiang chuan consultant hi chungah an awm a, EOB hnuaiah sawi tak ang khanin PAC an awm leh a, tiang khanin frontal te pawh kan nei a, tin chung zawng zawng chu Lunglei lamah sawn Southern headquarter an awm leh bawk a, Lunglei Southern headquarters kha an awm leh bawk a, chumi hnuaiah chuan ram pum huapin Block ah an thlungkhawm leh a, block hnuaiah unit te an awm leh a, tin block huapah pawh hian thalai te pawh an awm a, zonu te pawh an awm a, unit hnuaiah pawh hianin thalai te zonu te pawh an awm ve zel bawk a ni tiang khanin kan inrel bawlna eh hrang hrang chu a ni tlangpui mai a, tin minority an tia ih saw lampang chhim lamah sawn chung district eh huapin. a awm bawk a minority lampang changtute GS te pawn awm thlap a ni tiang chuanin kan inrel bawl dan tlangpui chu ni deuh mai awm e. He a lo awm lutuk. Tichuan a nih leh vawiina MP result lo chhuak takah hian eng nge nangmahni party lam atanga khalai kha han sawi duh te in neih chuan hun inhung leh lawk ang aw. Nia, kan sawi hmasa anga kan secretary in sawi ve leh sela. Aw nia hei MP inthlan ah hianin campaign lai atang khanin theih tawp kan chhuah a, eh media department phei chu kan chang em em a ni, eh amaherawh chu sawichhiatna leh beihna kha Pu Richard-a hian a tawk nasa em em a, ar chuk tui lo hial khawpin an chhuah a nih kha maw hun lai kha chuan amaherawh chu kum 10 liam ta thil thleng avanga an beihna te kha tak chu ni sela. Hetia mi hausa taka inchhuang chho tur kha an ni a, amaherawh chu vantlang kan level pui ang vek an ni. Eh, an khawsak chhung khawsak pawh ka sawi tawh ang khan. Tichuan, khati khawpa an rawn bei kha kawng lehlam takah chuan a lawmawm ka ti a, kan candidate kha min an hre vak lo a ni tir chuan eh, a lar lo sia tih te kha a hlawh a, amaherawh chu min tih lar sak ta vak mai a ni. An thu han sawi te kha thu belh chian dawn lo a ni tih kha rawn lang chho zel a, tin Pu Richard-a lainatna kha ti teh hrep a, mi nun tluang pangngai siin a beihna an tawk kha mipuiah lainatna, mipui thinlungah an tuhsak niin ka hria a zawkin a, chu tak chu ka lawmna chu a ni a, tikhanin min campaign sak ti ila a dik hial awm zawk e a, tichuan vawiinah hnehna sang tak mai. An han chang hi a lawmawm ka ti a, Pathian rorel zel niin ka hria a. Hei hi kan party mla 27 mipuiin min pe tawh a, tunah hian 27 atang khanin ama mla kan tlin lohnaah khan bial 10 kan lak belh leh tawh a ni. Chuvang chuan Pathian remruat zel a nia mipuite pawhin he sorkar tha hi tichak turin zpm sorkar hi ring ngamin ring tawkin beiseina sang tak neiin ti hian MP min pe leh ta a nia. Kan lawm tak zet a ni tih kha ka sawi theih tawk ni mai rawh se. Aw, tete Pu Richie hi Lok Sabha MP kan nei tawh ah hian a la naupang ber mai nge aw ka ti a. Eh, hei tun hma chuan Lok Sabha ah hian MP kum lamah pawh tlema han senior deuh tawh te, veteran lampang deuh te eh kan thlang thin a. Tunah erawh chuan hei Purichi hi la valai tha zak zak khawp mai, vek tha khawp mai a, he beisei pawh kan nei sang a. Tin, tawng thu hla ah sap tawng a ni maw, vai tawng a ni maw, harsatna a nei lem lo va. Hei khulai hei hi tawng hi kan harsatna Mizo te chuan a ni thin a. Lok Sabha ah hianin nge ni MP ngawi reng mai tih te kha kan lo hlawh tawh thin a, an lo an lo hlawh tawh thin a tiang chuan a ni a. Tunah erawh chuanin he a tul huna ding thei, a tul a tul huna leh mamawh engkim thlen thei tur mi pangngai fit zek zawk bawk si kan nei ta a, kan lawm khawp mai a. A chungchangah chuan duh tawk ta ila hei kuminah 2024 MP election ah hianin kan vote share zpm vote share hi sang chho ta viau mai a, 42.20 vel in kan kai chho va, tichuanin mla inkhanpui ata ai khanin kan vote share hi 8% chuang velin ka sang chho a ni. Chuvang chuan a zpm hrim hrim pawh hi ruling kan nih vanga tia sang chho nge ni kan ni a, mite hian zpm ah hian rindan nghat tak tak tih te pawh hriatthiam a reng kuan ta se la, kan phung chho a zpm pawh ka insawh nghelh chho zel dawn, kan insawh nghelh zel ni te pawhin kan hria a, tin thingtlang lamah thingtlang lam an ti ila khawpui pawn urban ni lovah hian vote kan hmu tha a, a lawmawm lehzualna chhan chu zpm policy ah hian min beiseina sang tak an nei a, tun MP inthlanah pawh hianin min vote a hma min vote tawh lo vote lo tute khan tam takin min vote thar tih hi a chiang reng mai a, kan kan hotuten an sawi hnem tawh a, mipui chungah te Pathian chungah engkim mai hi kan thatna tur zelin Pathian hian ro min rel sak nia kan ngai thin a, a dik pawh dik ang. Tunah pawh hian Mizoram thatna turin MP atan Pu Richie hi Pathianin min pe niin kan hria.